Hi everyone, welcome back to my channel. In lau voina ka vlog tu chu Dosa Siam Dan ha kalau share mase in lau dal le in lau bufai ka chia don khan kalau shoot the hila mi lo ngai da mula in dal nge kamang kha kalau soidona dal kha dal le normal rice ina hai kan hang thin buban ni lo normal rice hi vairama kan hang thin ha tiang hi eng rice puin hang thaya chuan eng lo dal chu hay katori khatvel bufai in lak chuan katori chanve dal khan la turania dal ka urad dal ne kamang katori chanve dal urad dal gan la chuan katori khat bufai pangai vairama kan hong che kan ti pola chuan lo dar kar khat nge dar kar ni vel tikhan kan chia pom nu zo khan kan grinder ai abak kha chu ka block in lo en me don ya ka channel lo thlir tu te zong zong kha lom thu ka lo so ye min lo subscribe khami wang khan ka lo lom ma chuan ka min thlir tu te eng lo new subscriber lo ni chuan min lo subscribe nge ula new member in lo ni chuan in min lo subscribe nge ula chuan ka next vlog ka chuan ka in hule don nia ka dal le ka ang lo bu fai chia pom khetian dosa batter tur chuan kan grind anga hei hi nia heta hen tui heti zen veli ka ada chuan hei ka grind anga chuan hei hi a paste ka grind zo to hei a paste hi ready a chuan hei hi zan khua in heten ka danga a ferment turin hei ka chinanga tunlai chu khua luma a ferment mangu tang hei zan khua in heten kan danga chuan next morning dosa kan siamang chuan better hi heten zan khua in kan da kha hetian a ferment toa chuan hetian dosa hi kan siamanga chuan englo pan hi hetian kan tilum photanga tlemin chuan Mizo dosa better hetian kan telanga kan spread anga hetian hetian dosa chu claimin ka ti te chanchu nalwina tiffin aliana ka ti chuan a tiffin a leng longa chubang chon te rote te han ka tia tiffin a len jok tur min alian in dule in tiliana nga he chon ate te rote te na ka ti a chanchu a tiffin a leng tur jok han ka tia chuan hetian claim kan let lenga chu hetian claimin kan ur lenga ur zo hian hetian kan ti lenga chuan kan dosa pakhat chu hetian a ready ani mai kan hetian batter hi kan la lenga chuan hetian claimin alian ka lo siam dong tun tum chu chuan te han tel hi tlem te dan kan tinga hetian kan let lenga hetian tlemin kan ur lenga chuan hetian kan dosa pakhat englo kan dosa second chu ready a
chuan hei zong henia ka dosa siam chu melvina keng tur chau tuna chuan ka siam nga a chen chu kan bai tur chu ai dona lum thlep in ka siam sakanga hei chu melvina tiffin zong tur nia ka siam hi chuan chu Mizo a hemi chutney tu hi kan siam nga a chen zu melvin han masala dosa du vak lowa chu chuan hetiang plain dosa hi ka siam a chuan chutney tur ka siam lenga hemi zo a chuan dosa chutney siam don chuan hei purun var garlic le hei a englo so thing kala hei hi chu so thing le garlic rim indu ang kha in langa indu arim indu tam le in la tam nga arim indu thlem le in la thlem nga ke chuan he tiang jong hinya kalag chuan hei hi urad dal kha ni le a fian hei velania chuan hei chana dal fian khatvel kala chuan hei curry leaves ania chuan marcha ro po kan tel china ma se ke man marcha dib hi kam hanga achan chu melvin school kal turania apum nat lo na turin englo apum nat kha lo nei palang ka tia chu bang chuan marcha dib thak do lo hi kam hanga te ri claim in asatwas a claim in asato tia khan hei hetian dal hi kan telenga hei chuan kan so te lenga hetian claiming kan ti udonga claiming a udo to tia khan chuan hei urad dal hi hetian kan thak lenga hetian kan chok le charanga urad dal po khu claiming a ut turania a uk tur ka tina a brown claiming a brown turania claiming a brown to tia khan hei garlic le englo so thing hi tan kan tel lenga chuan hei po hi garlic le so thing hi claiming a brown ma lo chu tan kan chok le charanga hetian garlic kan minute thumnge minute level kan so te zo khan curry patai kan telengai chan curry leafy hei po hi arim indu tamlen tel tam ngai tel indu tlem len tel tlemanga chuan hei hetian kan chokle anga minute khatnge minute level jan curry leaf kan tel zo hian tomato kan tel lenga chuan hetian kan chokle charanga tomato akoi ma lo chu tan kan chokanga plain tomato he koi vak lo turania flaming kan ti koi donga tomato kan tel zo han chi khachu kan du ang hi kan thaganga kan du zat katina kan du zat hi tan kan thaganga chi chu chuan kan choklenga ka ingredients kalo soi lai khan tomato ha kalo soi thengila ni lo ngai dan nei ula to claim te a claima englo englo akoi do tia khan marcha powder hi kan thaganga tambak loin indu thaklen tan in tel tamanga indu thakindu claim le in tel claimanga kechu thakhi chu kan ei thina ma se tuna mi ka tuna ka siam lai hi chu malvina keng atifina keng turania ka chanchu gamso marcha ka tel vak lawanga
chuan chutney tur masala hoka kan ka hetian grind na hetian kan grind anga chuan hei hi ready ni mai an melvina tiffin tur chu hetian ready a hei chutney nia ka chutney sam kha chuan hei dosa hi panga pali vel ka pea achan chu panga vel hi heta hala leng lowa chuwang chuan aman pali min thun sakrotia chuan pali hetan ka thuna dosa chuan hei chutney voina a tiffin tur chu hei zong he ni hi chuan a tiffin final chu dan ready a hei chutney nia hei dosa chuan yakut hi bottle pakhat ka keng tira achan chu yakut hi pumpui ta na tha no pang hei no pangte in tirila an pumpui lam hi achaduwa chuan hei a cho ei zo han hei in rokatia hetan a tiffin han ka da sakvia tiffin chu tan ready mini mai